En mai rawh aw. Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatute chibai vek ule. June ni 22, 2024 a ni a, hei Manipur Ground Report kan ngaithla ho leh thei dawn a, buaina hi lian tham tak han sawi em em tur a awm lem lo a, amaherawh chu kawng dan te titawp a ni ta a, khami chungchangah khan hei kawng dan titawptute kha Kabui Naga ho an ni tih khan thu a thang vak mai a, khang anga te pawh kha thil hriat fuh tawk loh a lo awm reng chu niin khang ang te pawh kha kan puiin a rawn sawi fiah ang a, thuhma ka nei lutuk lo ang a, tichuan kan pu report a lakkhawm ang ang te min sawisak turin kan sawm ang a, tichuan inzawh belh ngai a awm a nih leh kan inzawh belh leh mai ang a, tha nge. Awle kan channel lo ngaithla thin tu kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka rawn buk hmasa leh che u a ni. Vawiin kan ti tawh mai anga nimin kan ti tawh ang a ni ang chu dar 12 a pelh tawh avangin zirtawp ni a Manipur keini Zofa te kan awmna hmun hrang hranga chanchin kan hriat theih ang ang te Ground report kan rawn pe leh ang a, a hmasain Moreh lamah kan tan ang a, Moreh lamah chuan hei vawiin thleng hianin chuti teka buaina hran pah a thleng lo va, tuna Navodai sikul an halsak khami kha a ni ber a, khatah khanin sipai ho duty tura an tihna hmun kha a ni a, a zavaiin a kang lo va, amaherawh chu tun thleng hian Zonu ho an duty a, tumah sipai lampang kha an duty tir lo tih kha chanchin kan han hre thei a. Tin, Tingnopal Palel tih vel te hmun hrang hrangah kan han zawt kual a, Jiribam lama thil thleng tih loh kha chu vawiin lamah chuanin engmah chanchin duhawm lo a thleng lo a ni tih kha kan han report thei te ni se. Tichuan hei vawiinah Jiribam lamah khanin tlai lama chanchin an rawn sawi danah khanin Kabui hovin Jiribam atanga Imphal kawng Zonu hovin Phaitul leh Tat bunga an dang bet kha Kabui ho kalin an va hawng ta tih ten thu kha a rawn thang a. Khang te kha Kabui ho vanga hawn a ni lo a. Vawiin lamah khanin tuna Kuki Inpi Jiri Tamenglong leh None kan tih anga khata President Pu Zangminthang Singh Sun te, tin Kuki Inpi President Women Wing Pi Bawisi Singh Sun te, tin Pu Pauminthang Haokip President KSO Ziri N Tamenglong khang te nen khanin tuna Tamenglong SP Sri Lanmio lui kham, tin Colonel Akash Kumar, CO 39 Assam Rifle te, tin Arun Kumar Singh, 2IC 87 CRPF te khang te kha kan hotute nen inberemin tichuan hmunpui lama kan hotu lian te nen inrawn khawmin khatiang khan vawiin lamah Jiribam atanga Imphal kalkawng National Highway 37 tuna Zonu hovina an dan chah kha hawn a ni tih kha kan hriat turin ka han sawi duh ni se. Tichuan hei vawiin lamah khanin hei Manipur keimahni Zofate kan chenna hmunah te pawh sipai CRP te an duty na hmun tur te hriat a ni a. Meitei ho an chenna ramah chuan nimin nimin piah lam atang tawh khanin CRP company company an duty na tur kha hmun 50 aia tamah khanin an rawn puang chhuak tawh a. Vawiin lamah chuanin keimahni Zofate kan chenna district hmun hrang hranga i an duty na hmun te an rawn puang, an rawn tarlang, an rawn ziah chhuah kan lo hmuh te Lamka Churachandpur district chhungah. Hei Reserve Line District Headquarter ah hmun khat an duty anga Singat Police Station ah a ni a, tin Sangaikawt Police Station ah tin Vihiang Police Station Tuibung area ah an duty bawk anga, tin Kangui Kangpokpi lamah Saikul Police Station pakhatna pahnihna ah Bethel Kangchup hnaih Police Station ah a pathumna ah Kharam Vaiphei khua ah a ni leh anga a palina ah Gamgi Phai hei hi i Sapar Maina hnaih lam a ni. Tichuan Tengnoupal District chhungah Machi Police Station ah pakhat ADC Complex Moreh ah hmun khat ah tin Saivawm ah hmun Saivawm ah Second IRB Lane ah a ni bawk ang. Tichuan, Jiribam District-ah Chhota Bekara leh Boro Bekara-ah heng hmun hnih velah hianin an duty-na hmun tur an rawn ziah chhuah te kan lo hmu thei a ni. Tichuan, vawiin lamah khan Security Combine an ti mai a, Assam Rifle te, Tin Police te, CRP te khang sipai hrang hrang combine mi 200 velin tuna i Phaitawl leh a chheh vel Jiribam lamah khan search operation an nei a, khatah khan In te pawh an check vek a ni. Amaherawh chu vawiin lamah khan silai leh ralthuam man an nei lo a, mihring pawh man an nei bawk lo tih kha kan lo hriat theih dan a ni a. Tichuan hei chanchin kan han hmuh theih danah chuanin Manipur tui thapai lam kaah a lo thleng tur Ni 24 June 2024 dar 11 ah kawng zawhna kawng zawhna mipuiin an nei ang a, Zofa hnam tin te atangin hotute leh hruaituten hei hi an ho ang a, lungrual takin i kawng zawhna an nei dawn a ni. An zawhna chhan tur pawh Separate Administration hi a rang thei lama kan hmuhna thei kan hmuh theihna tura India sorkar laipuiin min lo hriat sak tur an duh vang a ni an ti a, hemi ni hian total shutdown a ni bawk ang. Tichuan, kawng zawh runpui hi Lamka Public Ground-ah ṭan a ni ang a, Peace Ground Tuibuanga khatah khan an zawh tawp ang a, helaiah hianin hotute thusawina nei na a awm bawk ang. Tichuan hei, vawiin lama chanchin leh viral pakhat kan han hmuhah chuan Meitei ramhnuai mi zawng zawng te leh Arambai Tengol hote chuan Indian Army leh tuna i Paramilitary kan tih mai, Central Armed Police Force kan tih te heng ho an chona thu sawiin fimkhur hle rawh u tiin warning te an pe a. Khang te kha chanchin a tlangpui a, vawiina report kan han pek thei te chu an ni a, vawiin lamah inkahna leh bawmpuak te a awm lo a ni tih kha Kan han hriat thei dan a ni. Aw lehkha zawng khaw vawiin atana chanchin kan han sawi thei te chu an ni mai e. Aw le, a lawmawm e. Tichuan, hei, kan pu pawn a sawi tawh thin tho va, politician kan ni lova, ah, politics analyst pawh kan ni lem lo a, politics lampang thil hi kan hre zau lo a tia a sawi tawh thin a. Amaherawh chu hei zan in chu kan lo thlir a lo thlir ve dana pawh kha han zawh tel duh ka nei a. Tunah hian kan hriat angin MP kan thlang zova India ramah bjp leh a sangawi zawnpui ten sawrkarna an han siam chho ta a. Result an chhuak a, party mala sawrkarna siam ngei inring bjp chu an tla chhe em em mai a, a hma aia seat lak tam fe inring kha party mala sawrkarna pawh chang zo tawh lovin Sangawi zawnpui te nena sawrkarna siam ngei ngei ngaiin an awm ta a. Chuta sorkarna siam an tumna kawngah chuan tuna Congress leh bjp ni lo seat la tam ho deuh te kha a tua ve ve pawhin sorkarna siampui turin an sawm a, an nawr bawk a. Chumi kawngah chuan tuna deciding factor an tih mai ih party dang tena thawhpui atana an duh em em ho kha an lo induh ve hle mai a. Tunah hian bjp lamah pawh ni se, Congress lamah pawh ni se sorkarna kan siam ho dawn a nih chuan dinhmun pawimawh Home Minister te leh khatiang anga dinhmun pawimawh tak tak te kha kan chan ve a ngai ang tih khan tuna an sangawi zawnpui ho hian tuna seat la tam Congress leh bjp te hi an lo tiam ve tlat mai a. Tah chuan Congress lam hian Home Minister te pawh kha ken an hreh miah lo tih an sawi a. Mahse thil an kal an kal a, dinhmun pawimawh tam tak kha Congress lamina an offer a pek an tiam theih lai khan bjp khan khatiang an sawi kha a awm ve lem lo va. A nihna takah chuan khanglai boruakah kha chuan Congress nen ho Congress lampang khan sorkarna siam mai tur zawk khan a lang a. Amaherawh chu rin loh deuh maiin bjp zawkin sorkarna an rawn siam leh ta daih mai a. Tichuan kan hriat angin dinhmun pawimawh zawng zawng chu bjp hian an changfai leh ta vek tho va. Tunah hian Speaker ah hian tunge ni ang tih hi an inbuk leh mek a. Hei hi thil mak tak niin ka hria a. Congress in dinhmun tha tam tak pek an tiam theih laia bjp zawk an thawhpui daih mai hi puan hnuai thil eng emaw tak a awm ang tih chu a rin theih maiin ka hria a. Kha kha chu keinina kan va hriat ve phak a ni lova. I dinhmun pawimawh tak tak an beisei ve te kha pakhat mah an chang lova ti chung chuan engmah phunnawina an neih awm hriat a ni lem lova. Tihian sorkar chu a kal chho leh ta mek a. Zanin lama thu thar darh pakhatah chuan bjp tunah hian an buai hle mai a. Enge Modi-a phei chuan hetia buaia dinhmun hlauhawm tak leh hlauthawng reng reng a awm ai chuan sorkar hi thiata inthlan that leh a duh zawk hial tawh niin an rawn sawi hial mai a. Hei hi thil mak tak niin a lang a. Tunah hian enge ni thil dinhmun dik tak phei chu kan va hre ve lem lo va. Hei bjp MP pathum chuan TMC ah luh mai an rilruk ta tih te pawh a awm a. Financial Time ah Rahul-a a interview a bjp chhungkua a ti a ti nghing lawih mai a. NDA sawrkar hi kan ti tlu thei reng tih te pawh an sawi hial tawh mai a. Khang ang thil kha thil mak tak niin a lang a. Ka sawi tak ang khan tuna bjp in an thawhpui te hi eng emaw tak i puan hnuai thil awm lo se chuan sawrkarna hi an siampui a rinawm lova tuna sawrkarna an siam dan ang hi chuan a chhan chu ka sawi tawh ang khan beisei i dinhmun tha leh dinhmun sang tam tak khan beisei ve a, a tan pawn tangna viau a Congress nena a an inchuh rap rap lai kha chuan mahse bjp ah an sawrkhar pui a, engmah sawi awm chuang si lovin an beisei ang kha engmah an hmu chuang bawk si lova, i thil eng emaw tak hi chu a awm aniang tih hi rin theih a. Heti lai boruak velah hian enge ni kan pu ina a lo thlir ve dana kha hriat a chak awm hle in ka hria a. Tuna thil kal dan en hi chuan i bjp sawrkarah hi chuan kan unaute tan hian vawiin ni lam boruak kan thlir khan thil a han var kuar tur ang chi emaw hi a awm tam viau hian hriat lohna ka nei ve tlat mai a. A chhan chu bjp hian tuna an sangawi zawnpui te hi chu an duh duh hian an sawp kual thei dawn a rinna hi ka lo nei ve tlat mai a, a chhan pawh ka sawi tawh a. Helaiah hian enge i lo hmuh ve dan tih laia kha i i lo thlir ve dan a kha chu chu a ni e, chu tiang kha tiang chu ni tih kha chu kan va sawi thei miah lo a, an thuruk pawh kan hre lo a, kan hmu lo a, amaherawh chu i lo thlir dan hrim hrim a kha hriat ve chak awm hle mai. Hei vai ho hi an mak khawp mai a, thlahtu chi leh kuang thlahtu te hi an inchhui nasa khawp a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Hei kan hria a, tuna. Rahul Gandhi kan tih te heng ho hi an pu an pianna chu Pandit Jawaharlal Nehru vai te zingah pawh puithiam hnam kha an lo ni a. Khatianga inthlah chhawng zel mah ni se, Pu Nehru-a tlah te hi hei a fanu Indira Gandhi kan Prime Minister kha chu i Hindu dik tak a ni a. Ani khan Feroz Khan kha Muslim kha pasalin a nei ta a. Amaherawh chu kan pu Mahatma Gandhi avang khanin Gandhi in Feroz Khan kha i a fa ah a la a, khatiang khan Gandhi title an put tir kha a ni a. Kha kha vai ho inthlah chhawng Khanga an chanchinah khan Gandhi Gandhi mah ni se, a tlahtu kha Muslim thisen kha a ni tlat a ni. Vai ho hi mak tak mai an ni a, heng India ram tuna mihring pawh crore 130 vel chungte chunga roreltu tur kha chuanin Hindu kulmut Hindu dik tak kha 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 an rilru ah hianin an duhna hi a ni tlat mai a, hei hi a buaitlakna pakhat a ni a. Kan Pi Sonia Gandhi hi pawh Prime Minister a nih theih lohna chhan pawh kha Italy mi kan monu hian engvangin nge Hindu thisen dik tak pawh ni hlei lovin India ram chhungah hian ro a rel thei ang tih kha i a lo ni thin a ni. Kha vang pawh kha a ni ta berin kei chuan ka lo hmuh dan a ni a. Chung te kal zelah chuan tuna bjp te duh vak lo te pawh hi ni se, heng ho rilru ah hianin khami ni china kan han sawi tak chi leh kuang thlahtu a inthliarna thlahtu kal zelah te pawh khanin an rilru hi a la awm tlat mai a, hei hi vai ho an buaithlak na chhan pakhat chu a ni a ni. Kan hria a PV Narasimha Rao te, tin Morarji Desai te, tin i kan kan Prime Minister dang dang te pawh kha khang ho kha an vaipui a nih kha chuanin Prime Minister nih tura an han ti an tling zo lo deuh a nih pawhin an support tu tur kha chu an han hmu mai thin a ni. Khati ang deuh a tun thleng pawh hian an la kal ta zel pawh ni hian a lang a, khang te kha keimah ina vai ho ina an poli an politician ho kal dan leh an rilru suk tlek dan keimah ina keimah mi malina ka lo hmuh dan a ni a, kha kha a dik vek ang zawng ka ti thei chuang lo a, amaherawh chu i sawi ang khanin tuna inthlan 18 Lok Sabha MP inthlanah khan result kha han chhuak a, Congress kha chuanin za chu an tling pha lo va, amaherawh chu an ṭhuihruai te nen khanin 200 chuang lai an lo ni ve a, BJP pawh 240 vel an ni a, amaherawh chu Congress ina rorelna an chang ang. Hei Minister, Deputy Prime Minister te hial pawh tuna JDU hotupa kha pek kha an han tum a ni a, khati chung pawh khanin a ni thei ta lo va. Boruak a kal a kal a, a tawpah Modi a bawkin a vawi thumna atan Prime Minister che chhamna kha a lo nei ta kha a ni a. Hei engtin nge a kal zel ang kan hre lo va. Tuna Telugu Desam Party Chandrababu Naidu pawhin khawpui thar a siam a. Khami khawpui thar a siam khanga an tul leh an mamawh kha tam tak mamawh an nei a ni Central atanga. Khang tanpuina tur zawng zawng te pawh kha an duh ang thlap a pe tur khanin thu kha an intiam a. A hma phei kha chuanin Minister te, tuna Home Minister te, Defence Minister te khang a Enge kan tih ang kha tih ang zawng zawng te pawh kha an lo ngiat kha a ni a. Kan han ngaihdanah kha chuan a tira bul lamah khanin khang zawng zawng te kha an pek a nih chuanin engtin nge ni ta ang marawh chu an pek loh chuanin an support na kha an hnuk kir leh ang a, Congress lamah an let leh hlauh a nih chuan Congress in sorkar na kha an chelh thei ang tih a ni a, marawh chu keimahni na kan lo thlir danah khan thil kha a kal ta lo va. Nitish Kumar-a pawhin khang kha tih ang khan rail railway te eng eng emaw khang te kha a han demand ve kha a ni a, mahse khang te pawh kha an pe ta lo niin a hriat a. Chuti chung pawh chuanin hei anni ho tuna Telugu Desam leh JDU te pawh tun thleng hian an la ngawi a ni a. Engpawh ni rawh se hei Tuna ni 24 ah hian session hmasa ber an thu dawn a, tah chuan Lok Sabha a speaker tur te khati khan an inruat dawn a ni a. Ni 24 ah hian engtin nge boruak rawn awm ang? Hetah hianin i Telugu Desam Party ten Lok Sabha speaker hi min pek a tul an ti an tan tlat a, a nih chuanin kha kha BJP ho pawhin a party tam berina kan sorkar na a House a speaker pek chu thil thei a ni dawn em ni? A hma atang tawh a khati an lo sawi kha a ni a. Engtin nge awm ang kan hre lova hei ni 24 hi a phur awm ang reng khawp mai a. Heta an thut khawmna ah hianin an thu lak dan an te khang atang khan Modi sarkar hi eng chen nge ro an rela an din thei ang tih kha hriat thei dan mual mual te pawh chu a boruak a zirin i a hriat thei ang tih te pawh kha rilru a awm a. Hei engtin nge rawn awm zel dawn kan hre lova Nitish Kumar te pawh khanin Railway Minister leh Agriculture Minister kha nge pahnih vel kha an phut kha niin ka hria a cabinet lampangah khan amarawh chu tun thleng hian enge an pek pawh hi kan le hre chiang lova. Tarik 24 a session an thut hmasat ber tur hemi ni ah hian engtin nge an awm zel ang tih kha a hriat theihna mual mual a awm anga hei thenkhat a kan han hriat thei danah phei chuanin Congress lam hian BJP tuna MP ho a lungawi lo mi tam tak an awm ve a chung te chu an inbiak pui renga engemaw ti chuanin BJP MP 50 vel hi Congress lamah hian an pakai thut mai thei tih te pawh e eng engemaw chanchin hi hriat a lo ni a. Engpawh ni rawh se tuna Modi sarkar BJP ina NDA sarkar an din hi sarkar het zawng a ni lova eng chen nge an din thei dawn kum nga hi chu an tan hianin beisei hi a awm vak lo niin a hriat thei a. Chu chu ka han chhan thei dan chi ni mai rawh se. Si leh kuang tlah tu te ah hianin vai ho hi an inchhui nasa em mai a. Hei hi i tuna BJP hovina Congress lampang an hruai tu te i tuna an sangawi pui an sa ngawi zawn pui ho hnena i an tan fung pakhat pawh ni thei ta ngei tura keima mi mal ngaih dan ka han sawi thei te a ni aw. Awle a beng var thlak hle mai. Ni e hei i thil pakhat han sawi fiah lawk duh ka nei a. Manipur buaina hi i ti hian zawhna te kan in zawt a kan sawi thin a. Amaherawh chu a hmunah te kan han awmin meitei lamah te thil chinchang i va fin fiahin engmah kan ti thei bik lova. Manipur boruak kal dan kan thlir a, chuta tanga vawiin ni lama thil kal dan te tang khan zawhna te kan in zawt a tichuan ei kan lo thlir dan te kan in chhang thin a. Amaherawh chu buaina hi kal reng lai a ni a, vawiin ni lama kan ngaih dan anga te kha chhun lama thil thleng awangin a tuk lawkah chuan a zan leh lawkah chuan a inlet ling thawk a. Khatiang reng reng kha thil kal phung a ni a, a chhan pawh buaina kal mek lai a ni a. I chuvangin thil inlum let reng a nih avang hian kan ngaihdan te, kan lo thlir ve dana te pawh kha boruak inthlak thleng avangin a danglam thut thut ve reng a ni tih kha min lo hriatsak kan duh a. A chhan chu kha nizan lamah te pawh kan sawi a, Armed Force Special Power Act chungchang te kan han sawi a. I tin Meitei ho a rilṭama mang anga an awm mek chungchang te pawh kan sawi a, mahse engin kha vawiin ni ah chuan khami chungchanga thil thleng thei te kan inzawh kan inzawh lai khan vawiin ni lamah chuan kawng dan te pawh an ti tawp leh ta rup a. Nizan lama kan thil thlir dan kan lo sawi anga kha chu i vawiin ni lama thil thleng khan engkim mai kha a rawn her danglam leh vek a ni. Khatiang kha thil kal dan a ni tih kha min lo hriat sak kan duh a. Tichuan, tunah hian hei a Meitei lam mai hi i rawn sawi tawh ang khan an la pawr viau mai ni hian a lang a. Hei hi enge a chhan ber nia i lo hmuh ve tih laia kha hriat a chak awm hle in ka hria a, kan ngaihdan te, kan thlir dan te chu sawi thiang a ni a, khalaia kha i lo hmuh dan min han hrilh leh la ka van duh em? Ngaihdan tia han sawi thei vak tur pawh a awm lo a, amaherawhchu hei kan hria vawiin lamah khan ka bui lampang inah Meitei ho an support ti tih anga a han lan takah chuan tuna None leh Tamenglong kan tih hi ka bui ho an tamna leh anmahni district a ni a. Hemi hi tuna National Highway 37 hi helaiah hian a kal tlang a ni a. Helai kawngpui tluanah hianin keimahni Zokuki te pawh kan awm ve na chungin chuti ema han tam kan nih loh avangin chuvang chuanin ka bui hovin tuna kawng dan chungchangah khan Meitei lampang kha an support ti tih a hriat a nih avang khan Meitei ho hi an rawn pawr hle tawh niin a hriat thei a ni tih kha keimah lo thlir dan leh lo hmuh dan a ni e. Awle, a lawmawm hle mai. Tichuan, hei enge ni Central lampanga hi an ngawi leh ta vung vung mai a, i thu leh engmah pawh hi nei lem lo hian an lang a. Tunah hian i thil thlir dan te pawh nizan lam nen chuan danglam daih thei kha lo ni ve leh tawh a. Kan unau te beisei, Separate Administration, i a hranga rorelna chungchangah kan unau tena an beisei ber chu tunah hian kan hriat angin i rorelna hran hlak neia UT nih kha an beisei ber a ni a. Hei hi hope awmin i hria em? Tih laia kha enge i ngaihdana te pawh kha lo danglam ve leh thei tawh a ni a. Chutih lai karah chuan i enge ni a central lampanga te pawh hianin tuna rorel lai kal zel danah te hian i enge ni hei hi an tihsak maiin i ring em? Nge ni a an tihsak loh hi a rinawm zawk mah mah tih lai vel bawr a te. Tin, tihsak lo ni ta se buaina hi eng angin nge a kal zel ang? I lo hmuh ve dan tih laia kha min han chhang leh la ka van duh em? Hei boruak so san dan leh a han dai leh dan te hi teh thiam a hau ta khawp mai a, amaherawhchu heta kan hriat tura ka han sawi duh ber chu Central pawh hian chuti mai chuan Union Territory Separate Administration kan hmuh kan duh ang hi min pek thuai chu a rinawm lo a. Tunah hian thil awm dan te kan han tlir vang vang a nih chuan tuna buaina hi chuti mai chuan reh tura kei chuan ka ngai lo va. Tin, tunah hian barh luih inremna kha kha a ni ta ber hian a lang a, tuna Central hovina hma an rawn lak dan hi. Amaherawhchu hei hi kan tana pawm thei rual a ni tawh lo va, kan sawi anga kan sawi nawn leh anga Meitei te nen chuanin rorelna pakhat hnuaia awm thei hi kan ni tawh lo hrim hrim a, Central erawh chuanin Meitei te hnuaia min la dah hi. an la tum ta pawh ni hian a lang a ni. Chuvang chuanin kan hma lamah hian eng chen nge kan la buai dawn a sawi thei lo a. Engkim maia kan inralrina hei harsatna pawh tam tak kan la tawh a rinawm a ni. Chuvang chuanin a tul leh pawimawh ber ta chu kan hotu tuna Central nena inbe tur ho heng ho ber hi an ni ta a. Hei tuna kan hmahruaitu leh kan hotu heng ho pawh hian rilru thui tak neia hma an lak hi a ngai a ni. Tin, tuna inbiakna tur reng rengah hianin a pawl a hrang hrang a hrang hrang ni lovin tuna pawl hrang hrang indin ho zingah hianin an zavai maia inthu ruala heng government nena inbe tur hianin anmahni zinga tunge tha ber ang an tih kha pakhat theuh an tlan chhuah hming pakhata an tih a ngai a ni tih kha kei chuan ka lo hmuh dan a ni a. Hotu fing zawk leh fel zawk te pawhin an rilru an ngaihtuahna sengin vawiin ni thleng hianin theipatawp an chhuah a, an nawr a ni a. Engpawh ni se hemi chungchangah hianin an inbiakpui tur hi pawl pakhat chiah ni se, group khat chauh hming ni se, hming pahnih pathum ni lovin Khati khan ti se tih kha a duhawm a, amaherawh chu kan buaina Spirit Administration kan hmuh theihna tur chuan tunah hi chuanin kan tan India sorkar pawh hian pek mai chu min tum dawn lo va, nasa lehzuala kan tan a ngai ang a, kan la tawrh zel pawh a la ngai mai thei a ni tih kha keima rilru a ka ngaihtuahna a ka lo teh vel leh ka lo thlir ve dan a ni e. Awle, a bengvar thlak e. Ni e, i i sawi ang khan keipawh ka lo thlir ve danah chuan Separate Administration kan han ti a, rorelna hrang nei tur hi chuan I central lampang hi chuan chuti mai chuan e, rorelna hrangin in awm ang an rawn tih ngawt hi chu ka ring chiah lo va. Amaherawh chu an nin ti lo ngawt pawh ni se, kan unaute tan hian tunah hian rorelna hrana an awm a nih loh chuan engtikah mah Meitei nen hian a hma ang khan an awm tlang thei dawn tawh lo kan tih kha. Tiang hian boruak a nih si avangin Meitei ho rorelna hnuaiah hian kan unaute hi dah leh tum ngawt dawn se kan unaute tan chuan i engti kawng mahin pawm theih a ni lova. Amaherawh chu he thil hi Central pawh hian an hmu tlang viau ang tih kha chu a rin theih a. Chumi a nih avang chuan tunah hian Barhluih rorelna i silai nen khiti laiah sipai rorelna hmanga Duh emaw, duh lo emaw, an rorelna ang leh Central ina an duh dan anga kha rawn pawm tir ngei ngei an tum dawn tih hi thil kal dan atang hian a chiang tho a chiang thawkhat chho viauin ka hria a. Chutah tak chuan kan pu in a sawi ang khan kan unaute hi keini chu Zokuki kan ni, keini chu Zomi kan ni a, khatiang ang zawnga a a chi peng danga te pawh rilru pu lo khan khawnge Zofa zo hnahthlak vek kan ni e tia ai khat a luang za a, upa in kawi kawm thin ang thap a tih ang khan in lungrual taka ke kan pen a kan nawrh ho a nih loh chuan i kan chan hi a chhe viau dawn tih hi chiang a, tun buaina dengchhena rorelna hran hi Manipur a kan unau Zofa te hian An nawr chhuak lo a nih chuan a leh pek hi chu a awm mai mai tawhin a rinawm loh. Chutiang chiah chuan hei Myanmar lampang te pawh kan sawi thin a. Myanmar ah pawh tunah hian kan unau zo hnahthlak te bik inkara buaina neuh neuh a awm chho mek a. Hei pawh hi thil pawi lutuk mai a ni a. Burma sipai te do ah buai a hetiang anga nunna tam tak an chan mek tawh lai a. A, a Burma sipai do tur zawk te inlungrual lova inkah te an awm leh thin te hi a pawizia chu. Tunah hian Burma sipai pawh hi tikhawp hian an thinrim tawh a. Tunah civil mite hian Burma sipai hi paihthla thei lovin a tlawm zawkah tang leh chiah sela chuan an chan chauh tur zia hi chu a rapthlak viau vang. An rin phak bak hian an chan hi a rapthlak dawn. I chutiang tho chuan keini Manipur Zohnahthlak te pawh tunah Meitei nena kan buaina ah hian kan beisei rorelna hran hi hmu lo va, Meitei thuhnuaiah bawk barh luih a ni emaw ni lo emaw i rorelna hran nei lova Meitei sawrkar hnuaia awm leh a hun kan hmang chho a nih ngat chuan Meitei hovina min hmusit tawh dan tur leh kawng hrang hrangin sawrkar lamah a fawng an chelh leh ngei ngei dawn si a, min tih re theih dan tur chu a rapthlak tawh viau ang tih hi i a tua te pawn kan hmu fiah vekin a rinawm a. Chumi a thlen lohna tur chuan kan vai mai hian kan inlungrual a ngai a ni tih laia kha i thahnem ngaihtuah ka han sawi ve leh duh a. Tichuan hei kan sawi ang khan kan unaute hi eng chen nge an buai dawn pawh hriat a ni lova, tunah pawh an dinhmun a chhe em em a, inkahna hi awm em em lem lo mahse Engtin nge niang kan boruak hi kal zel ang tih inral ring rengin hlauthawng dep depin an awm reng a. Relief camp-ah mi eng emaw zat i mi thil pek ringkhawmin an awm a. Chutiang chuan dinhmun a ni a, nang leh keimah hi an innghahna khawvel hmun hrang hranga Zofate an innghahna awmchhun kan ni. Chumi nih avang chuan eng eng emaw boruak lo nei ve deuh neuh te pawh hi awm ve thin bawk mah se i thlahthlama inhawisan thei kan ni lo tih hria a, kawng engkimah tawngtaina lamah te thil pek lamah te pawh kan unaute rawn hre reng turin inkhawngaihna kha a tharin kan han ngen leh a. Tichuan zan in atan chuan kan duh tawk dawn ang a, Kan puiin sawi belh duh a neih leh han sawi belh ve leh sela tichuan a tawpna a rawn siam nghal ang a, zan in atan chuan kan duh tawk dawn nia. Awle kan sawi belh duh chu kan hria tunah hian Meitei te an chenna hmun hrang hrangah te Central Force leh Paramilitary ho khang ho kha hmun tam takah nimin lamah te pawh hmun 50 aia tamah an rawn duty tan a. Search operation, combing operation te an rawn nei ang a, hetah hian nikuma an silai duh chhuah sanga chuang lai khang te kha recover an tum leh dawn a ni tih kan hria a. Hengah pawh hian Meitei ho hi rilru sual lutuk an ni a, tunah hianin anni chuanin heng Combing operation, search operation pawh rawn ti se. Keimahni ho bawk chungah hianin engtin nge Central Force ho hi an chet an lak thei ang tih lampang hi an rawn ngaihtuah leh dawn a ni. Hei, nikum lam atanga kan inbeihna hmun zawng zawngah khanin Meitei te kha tam tak a thi an awm a. Marawh chu anni hovin an puanna ah, Khamen lawka inbeihna ah te pawh khan 13, 15 vel lek thiin an sawi a. Sugunu inbeihna te, Kangvai lama inbeihna te, tin hetah Chingphei lama inbeihna te, Phaileng mul lama inbeihna te, khang zawng zawngah te pawh khan Anni ho chuanin a thi kha tlem te te a report an pek a ni a. Amaherawh chu tunah hianin sipai hovin tuna a ramvai tengkawl emaw, Meitei ram hnuai mi pawl hrang hrang emaw khang te kha an rawn man ang a, an rawn dawp zel ang a. Khatah khanin an hotute pawhin tuna kan chunga Engtin nge report an pek leh dawn kan tih a nih chuanin Khamen lawk indona ah pawh tuna Manipur Police Training Centre atanga kan silai duh chhuah te kha Zo Kuki ho chuanin 300 400 vel khata indona ah khan min chhuhsak a. Tin, Palelia indona ah pawh 60 70 vel min chhuhsak a, Sugunua indona ah pawh chuti ang bawkin 40 50 min chhuhsak a, tin, Kangvaia inbeihna ah pawh 30 40 vel min chhuhsak bawk a, tin, Khosa bung lama inbeihna te, Phailenga inbeihna te khangah khan kan silai luhchhuah zawng zawng 50 zingah khanin A zah ve deuh thaw chu Kuki misual ho narco terrorist hovin min chhuhsak a ni tiin a let dingin report an pe leh dawn a ni tih te pawh hi a rin thei a ni. Chuvang chuanin kan volunteer leh kan pasal tha te in in ralrina engkim mai in fimkhur a ngai a ni. Kan hma lama thil lo thleng tur hi ka han buk thin a. Chuti ang rilru chu Meitei chalrang ho hian an rawn nei leh ngei ngei dawn a. An Chief Minister leh an MP te heng te ho nen hian khatia tang rualin Central lamah hian khati zawng khan an la zual ko ngei dawn tih hi keimah malina ka lo thlir dan leh i ka lo ngaihtuah dan a ni a. Chuvang chuanin kan fimkhur a, engkim maiah hian thil tih dan kawng zawng zawngah hianin fimkhur taka kan awm a ni tih kha, kan awm tur a ni tih kha ka rawn chah duh bawk che u a ni. Hei kan hria a, kan buaina hi kan han rin ang mai hi chuanin reilote chhung hianin a tawp mai dawn lo va, Meitei te lah hi rilru dang dang an han phan kual an han phan kual a, anmahni chauhin a khatia mi ha leh chen kum khat aia rei min tih pawhin eng ual an nih loh avang hianin anmahni puitu leh tanpuitu tur hianin mi dang dang te Naga tangkhul lampang te Kabui lampang te heng ho zawng zawng hi inthurualpui dan an han ngaihtuah leh ta a ni a, khang kha a nih avangin tuna kan buaina hi kan rin ai hianin a la fan sei zel ang emaw tih kha keimah lo hmuh dan a nih avangin hei kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng te hnenah i kan tawng tawngtaina min lo um zui a, min hre reng turin kan rawn dil thin che u a, tichuan hei thil pek nen tawngtaina nen duhsakna chi hrang hrang te nena i min rawn um zui vang a ni. Hei hi ka ti lo theih lova vawiin ni thleng hianin kan hria a, hei kan volunteer te hi tam tham ve tak an ni a, Manipur phai ram kual puak ang deuh thaw hianin duty post hi a awm a ni a, Khanga an ei tur zawng zawng an ni khat ei tur pawh hi a tam a ni a. Chungte bakah chuan an ral thuam te a han ni leh a, an thawmhnaw tur te a han ni leh a, khati ang khanin khang zawng zawng kha i mipuiin kan ngaihtuah sak reng a ngai a. Tin, hei a damlo te, kan volunteer te, an nupui an fanau te damlo harsatna tawk, manganna tawk hi mi tam tak an awm a, heng te hianin vawiin ni thleng hian nitin mai hianin ka pu chutah khatah khan heti ang hianin harsatna kan tawk a, tlem te tal min lo tanpui thei lo maw tih hi telephone, mobile call hi kan hmu reng a ni. Engpawh ni se hei lo tawngtai ula, Pathianin kan mamawh engkim a hria a, aniin tul a tih a nih chuanin Min rawn ngaihtuah sak dawn a nia tiin kan lo chhang let leh thin a, khang kha kan tih thei a ni mai a, chuvang chuanin hei vawiinah pawh in tawngtaina leh duhsakna kha kan mamawh hle a ni tih kha kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng te hriat turin ka rawn sawi leh a ni e. Aw lehkha zawng kha zanin atana ka rawn sawi thei te ni se, in zavaiin mang tha tha u ka lawm e.